Awle, tun tum chu Kolasib leh Kawnpui inkar kawng chhe em em thin kha eng nge an kan en chho lawk dawn a ni. Sunday khan kan han kal a, hei Diakkawn atang hi chuan tlem chuan a zi a, helai phei hi an siam an siam tawh a, amaherawh chu National Highway a nih avangin eh eng nge ni metal umm black top kan tih ang kha chu a la ni em em lo niin a lang amaherawh chu a zia phei viau tawh a, heti lai khaw chhung kawng hi chu tichuanin aw Vairengte tu Bilkhawthlir khu chu eh N_H_I_D_S_C_L hnuaia Balaji company bawkin an siam nual tawh tih a ni a, amaherawh chu Bilkhawthlir leh Kolasib inkar kawng hi. He siam a la ni lo va, hei hi Mizoram PWD chan a ni a an ti a, tunah hian sum a awm mek a, tender an chhuah mek tih te kan hriat hnuhnung chu a ni mai a. Tichuan hei khuangpui lam kan thleng chho a, tlemin kan sawt khat a, tah chuanin umm khuangpui pangngai kan kal phei a, car pawnah camera kan keng reng thei si lo va, chuvang chuanin a kenna kan lo keng bawk si lo, chuvang chuanin hei. Motor darthlalang chhanah tiang hianin an han ti ta tawp mai a ni a, en a hrehawm deuh mai thei a, min lo hrethiam dawn nia. Amaherawh chu heti lai kawng hi mi tam tak ten kan zawh thin a nih avangin kawngpui pawimawh tak a ni a, ngaihven kan tam a, helai kawng tlan hi lungngaihthlak leh hrehawm tak kha a ni thin a, tunah chuan hei Balaji company ten an lo siam peih daih duai tawh mai a, chuvang chuanin hei tlan pawh nuam tawh khawp mai. He petrol pump an thleng chho a tichuanin eh tunah hian khuangpui lam atanga thingdawn thingdawl inkar kawng pawh a tha ta khawp mai a a hma kha chuanin a tlan chhung a rei helai inkar kawng pawh he kawng bawl neuh neuh kawng sat neuh neuh hi tam khawp mai a chuvang chuanin hei Tunah chuanin kawng a tha zar zar tawh khawp mai a, amaherawh chu an siam dan technique a hi keini chuan kan hrethiam pha ve lo va, tlem chuan a pan deuh chin an ti emawn le aw kan ti amaherawh chu zirchianna kan nei lem lo tih kha min lo hriat sak ta ul a. Tichuan tian kawng dung hi kan en chho char char a ni deuh ber mai. Tunah chuanin tlan an muam tawh khawp mai a, heti laiah tak hianin tunlaiah. Lirthei kan nei tha tawh em em a, ih bike te cc sang tak tak ih tlan chak tak tak awm racing na tur ang chi teng te pawh nei kan tam tawh hle chuvang chuanin kan fimkhur a ngai tawh zawkin a lang a, hei heng lai hi an tlan ila chu a zawl zau tha si a chuvang chuanin ih darkar khata kilometer za chuang chuanga tlan theihna a ni a chuvang chuanin. Hei hi kan fimkhur viau a ngai a, eng emaw zeuhah chuanin nunna liam der theihna a ni a, kha lampang kha kan fimkhur deuh deuh a tha awm e. Thingdawlh inkar kawng pawh eh tlan chhung a rei lo ta khawp mai a, chuvang chuan khaw inzawm deuh thaw eh kan ni thin a, eh tunah chuan hei a hnai leh zual ta tlan pawh nuam a, thingdawlh atanga taxi. Rawn service te pawh an tan chuanin a nuam tawh dawn khawp mai. Balaji company te hianin an duh chuanin NHDCL hnuai a ni a, an duh chuanin kawng an siam chak khawp mai a. Ni khatah hemi metal hrim hrim hi ih black top hrim hrim hi kilometer thum an tuam hman en tia. Tin, kawng ti to tak tak kawng. Chhawng ang deuh reuh a lehlam side ih pawnga a lehlam side ih eng nge ni hniam zawk ang chi te kha tam khawp mai a marawh chu siam rualna hi an nei tha em em a siam rualna ang chi kha khang khanin an ti zung zung a tikhanin an nawr mam chho zung zung a an duh pawt chuanin hnah chuan lo thawk chak khawp mai awle hei thingdawl khaw chhung chu kan thleng deuh der a kha kha ni mai a tlan chhung chu awle thingdawl khaw chhung pawh hi a nuam ta khawp mai a eh khaw dungah an cheng nasa thingdawl hi khaw dung hi tam zawk an niin ka hria chuvang chuanin kawngpui that loh phei chuanin a khua hi nuam thei lo a ni kawngpui dung hi tha phawt sela engpawh ni se a mi cheng te tan pawn a tha a. Ih eng nge ni a lang hnum tih mai ang. Kawng an that lo tak tak hi chuanin a ninawm khawp mai a, thingdawl khaw chhung hi kawng bawl kan tih ang kha sawt neuh neuh duhthlan tur lai bik awm chung lo ang chi kha a tam chho a ni. Tun hma chuan lai hian marawh chu hei tunah chuanin A duk ve pur pur tawh a, chuvang chuan thingdawl khaw chhung tlan pawh a nuam viau tawh mai. Khan kan en chho zel ang a, awle kan sawi tur ang ang te han sawi zo phawt ila, kawng chung sang bikah hianin a hre zawk te kan han be kual a, hei NHIDCL hnuaia Balaji company te chuanin an tih tur hi chu an rawn ti zo dawnin a lang tlat a. A chhan chu Mizoram PWD chhan ve thung hi hei hi zawh hman a ni ngem tih hian rilru a luah a. Tlai chuanin sum chu awm tawh a tunah hian April thla chhungin a thawktu tur tender an chhuah ve chauh si a, furin a rawn nang anga kan life line a tha lo mai angem tih hi. Ngaihtuahna a awm a, chu chu Bilkhawthlir leh Kawnpui inkar kawng a ni a. Tin, Kawnpui thleng khi an siam ang a, NHIDCL ten Kawnpui atanga Kawnpui veng thar atanga ih atang khianin Mizoram PWD enkawl chin a awm ve leh a, chu chu Khamrang Khamrang thleng a ni a. Kum dang te kan ngaihtuah chuanin khiti lai kawng khi Sairang kawng a nih avangin kawng a chhiat thin em avangin driver ten an zawh ngam lo va tikhanin strike te an nei a, kan tlan ngam tawh loh chu ti kha ti tih kha ih fur lai khanin a awm zeuh zeuh a, chu chu driver association ho pawh hianin an vil viau a, an nawr nasa viau a, marawh chu helai kawng hi April thla chhunga tender an ti nih chuanin siam hman an awm ang em? Fur nen a in nang anga kawng pawt lo thei ang em tih te chu ngaihtuahna a awm a, marawh chu ih kham rang atanga chhak lam dur lui tih te a awm a, chung te chu an siam a NHIDCL ten chung te chu an ni lam hi chuan an siam chho zel niin a lang a, Mizoram PWD ina a chan chin a hi tlemin an khawthlai ta sum an hmuhna tur hi a buaithlak deuh nge kan hre lo va, kan hriatpui lo va, amarawh chu a nihna ang ngho ngho. Hei tuna ka rawn tihna chhan hi chu political advantage pakhat mah awm lo va, amarawh chu mipui zawng zawng nghawng a nih avangin hei hi kan han zir chianna kan han sawi ni sela chuan umm sawi tak ang khanin Kawnpui atang hianin kawng chi ni a awm a, tlang kawng a awm a, tlang kawng hi a rawn siam thla zel bawk a, zin vei vak tan chuanin Kolasib to Aizawl hi chu nuam takin. Kan zin vei vak thei dawnin a lang a, a chhan chu tlang dung kawng kan tih ah hianin kawng a rawn siam tha vek chuvang chuan helai zin kawng hi chu nuam lutuk dawn marawh chu Mizoram ina ei leh in Kolasib a chin chhak lam zawng ina Kawnpui a chin chhak lam zawng ina an life line an ei tur mamawh zawng zawng lak luhna kawngpui pawimawh kha Hemi Kawnpui Thukham rang inkar kawng hi a buaithlak leng em aw tih te tih te chu ka ngaihtuah a. Tin, Bilkhawthlir leh Kolasib inkar kawng hi eng nge dinhmun tunah tak hian ka hre lutuk lo va, kawng chhe lutuk a ni em? Hei hi Mizoram PWD enkawl a ni a, tender chhuah mek ka zing ami a ni a, Kawnpui chu Kolasib teng te pawh Mizoram PWD Department chan a nei a, tender an chhuah mek bawk a, eh thawktu tur an nei ang em? Mizoram PWD in engati nge a tho lohna chhan, engati nge tender an chhuah tih lampang erawh chu keini chuanin sawi tur kan nei lem lo, a chhan chu kan hre lo a ni maw? Awle hei tikhanin a pawimawh zual tur kha kan sawi puat puat a, hei se thawn chho a ni a, tlan a nuam khawp mai a. Truck lian tak tak pawh rawn dek vung thei viau mai a, keini pawh hei eh eng emaw deuh laiah kha chuanin eh eighty te kan han pel a, ninety dawn ten kan han tlan chho ve a, nuam danglam khawp mai a, marawh chu tlai tiangah hian tlan chin tawk hriat ngai viau mai thung. Umm chuan zawhna a tamin ka ring a, hmun dang Mizoram chhung hmun dangah hian kawng chhia tam tak a awmin ka hria, Tlabung lampang thleng te pawh kan kal ngai lohna lam a ni a, Champhai lam kawng te khi chu a tha viau e an tia tin Saitual lam kawng te pawh kawng siam thar te pawh a awm a, eng chu a ni a, umm nangni district dang te ti ila inkawng inkawngpui a tha hman dawn em tih te kha. Eh lo sawi ta ula comment ah aw sawi tak angin hei motor an han tlan khu a a glass a rawn bal deuh hlek a chu chu a hnuah kan hmu a tlem chuanin eh a buaithlak deuh hlek aw heti lai kan zawh lai tak khi. Chhe kumhlun kan tih kha ania NHIDL sub contractor ten an thawh a ni a lai kha a tlo lo khawp mai a kha motor lian in an han zawh a chuvang chuan kawng tlo ih khalai chhe kumhlun ang chi kha rawn siam ve a ni marawh chu hman tlak leh rin tlak a vang khawp mai khatiang kha RTP ah pawh khanin a awm bawk a marawh chu tlem a zawng teh chauh kha an hmang niin ka hria chuvang chuanin sub contractor tih vel hi chu sum an la hek nasa awm si a sum a ui awm khawp mai thin a na helai chu hman tlak viau a se thawn phei ti mai ila ka sawi sual chuan min lo hrethiam ta ula tichuanin hei aw. Kawng a duh thu siam sam lo lai an lo repair nge ni an kawng siam aw kawng siam te hi lehlamah chuanin mipui te pawh an lo vil tha khawp mai a a chhan chu kawngpui chhia hi kan ning viau tih a hriat a thenkhat chu N G O pawh ni lem lo ah lo duty ve deuh tawp mai te an awm a. Tin, eh, hemi Kolasib lam hnaihah phei chuanin an duty tha nasa in in ka hria a, a truck owners association lampang teng te pawh eh a tling lo deuh kha chuan lo sawi nghal zel mai a, pawimawh khawp mai a hei hi an ti nawn mai mai tawh dawn si lo a chuvang chuan alkatra sa tha tawk lo te tin alkatra tlem lutuk te emaw. Ka ti ang te, tin Alcatrazat zawng hi a pawimawh viau bawk ni tur a ni. A tehna nen tikhan an nei ve an lo ti thlap thlap mai a ni. Aw, helai kawng hi kawng zal nuam deuh mai a ni a, umm nuam khawp mai lai chho ah hianin he tlan chak theih ber lai a ni ve a ni. Sawi tak ang khanin kut tin kan keng a, chuvang chuanin ka ken a ni lem lo bawk nen ehh ka fapa ka ken tir a chuvang chuanin duangin a duh duh danin a lo la a, vlog ve ngei kan duh bawk sia helai inkar kawng hi kan vei a, thenkhat tan chuanin zin ti huphurh awmtu a ni a, damlo natna ehh nei tan phei chuanin zawh tlak loh khawp khanin a chhe hman a, tin. Thil huphurhawm tak pawh a ni a, thenkhat chu helicopter ten damlo an inphur hial a, chutiang chuan kan chhungte ngei ngei pawh kan lo inphur chho a tiang khanin a buaithlak khawp mai a. Helai inkar kawng hi a vang hianin nunna pawh a lo liam tawh mai thei bawk e, kei pawh ka zin peih lo phah a, hun rei tak Aizawl zin ngai ngawih ngawih te. Kawnpui kan inpui lam lo ni nen he ka kal tam lo pha ni. Marawh chu hei tia vei van awm hnu chuanin tul leh pawimawhin kal kal zung zung thei dawn a. Mahnia kan thiante pawh Aizawl atang an rawn kal a, e kawng a va nuam tawh em em ve an rawn ti. Chuvang chuan kan kawngpui te a system te kawngpui hi kan hriat tur chuanin kan sawi ve leh mai mai ang a ka hriat thiam danin Ministry of Ministry of Road Transport and Highway enkawl a ni a Central atanga sum lo kal a ni a chuan Central chuanin N_H_I_D_C_L te an thawh tir a a then chu hei sorkar chan te pawh awm hi chuvang chuanin. Ih kawngpui neitu hi Mizoram sorkar a ni lova, Central sorkar a ni tihna a ni chu. Chuvang chuanin kan kawngpui te hi a chhiat leh that thuah sorkar chuan pawimawh teh meuh a. Sorkar chuan kan kawngpui a tha lo a nih chuanin a nawr a tih theih zawng chu nawr chak taka nawr a ni a. Tunah pawh khanin he kawng chhia vang hianin an meeting zing viau a. Nikum lam chho te kha kan ngaihtuah phei chuanin hetah DC hovin official zawng zawng nen ti mai teh ang. Trucks owner association te leh driver association hrang hrang te nen tikhanin an duty thenkhatin driver association leh khang ho khanin kawng a chhiat avangin kawng an han dang an in vaw lo chauh a nih kha tawrh an in vaw hman thaw thang a nih kha. Khatiang kha a ni. Kawng vang hianin buaina a chhuak lo chauh chauh a, chuvang chuanin lirthei neitu tan pawn kawng chhia hi chu a ngaihawm a ni. A chhan chu kan motor te a hlui hma pha a, a tawp a, a tlo lo pha a, ih motor kha Tlan a chak awm lo thin a ni. Marawh chu min eizawn nan an hman tawh chuanin a tlan loh thaih bawk si lova chungte a nih vang chuanin kawngpui pawimawh hi kan mamawh tak zet a ni. Tian sawi leh sawi hnu hei kan hma tlan teng te khi chu an speed a tawk viau mai a, in race nan hman chuanin. A hlawhawm dawn a ni. Chuvang chuan kan fate theuh i khuah khir tlang ang u tih te kha kan sawi duh a. Hei kawngpui sirah hianin hei umm a metal tawh hnuah pawh hianin a vut hi a awm thin a. Heng thi two wheeler tan chuanin a hlawhawm lutuk hi an ti a. Chuvang chuanin hengah te umm a thar tirah phei chuanin. A sir a hei a vut ang chi hi alkat ru vut a kha aw ang vel a kha kan fimkhur deuh deuh a ngai awm e awle tikhan kan comment hnem tawh bawk a bualpui kawng tak hi an metal ve vek a bualpui kawng hi a tlo lai ber niin ka hria a tun kawng chin bik ah chuanin. An khaw chhung kawng hi chhe lutuk lo tlan nuam ve tak si hianin a awm a ni. Helai kawng phei kual vel hi marawh chu aw an metal phei ta vek a hei a nuam leh zual a helai chho kual vel ma aw tichuanin An sawi leh duh chu a vai vaiin ka sawi thei lo vang a, chan chu sawi tur a tam si a, a minute a rei bawk a, kan en mai tur a ngai ta ila. Kolasib atangin kan kal chho vang vang a, tichuanin Bualpui kan Sunday kha chuanin Bualpui khaw tawpah tang khian metal lo a ni ta a, amaherawh chu a hma hruaitu ti mai ila a kawng chhumam hmasatu hi a awm a. Kha khanin a chhumam phei miah miah a, kawnpui khaw tawn tirh a thleng phei tawh niin kan hria a. Chuan Bualpui khaw tawn ehh khaw Bualpui pelh chiah atang khanin an metal phei ve leh ang a, kawnpui heti lai kar kawng hi chu a tlang thuai turah kan ngai a. Tichuan a kal thla zel a, ih lai takin kawnpui veng thar convoy ground kan tih khang lai vel atang khanin Mizoram PWD chan a ni leh dawn a ni. Chuvang chuanin Kawnpui veng thar chin thlang lampang zawng hi chu buaithlak takin kan kawng hi a tawp hmuk dawn a maw tih mai tur a ni a, he kawng tha china kha a tawp hmuk dawn tihna a ni a. Chuvang chuanin khaw lam kawng te kan han zawh thla a lo nuam vak lo khawp mai a, chuvang chuan Kawnpui veng thar a chin thlang lam hi chu Mizoram PWD ten an siam kan nghah leh mai a ngaih hmel a ni. Aw tihian. Bualpui khaw chhungah hian tian an lut chho tawh a, a chanve an siam chho a, a chanve kan zawh zar zar a, tichuan helai pawhin zo chho leh vat turah kan ngai a, an duh chuanin sum a awm chuan te ti ila an siam rang khawp mai. An theih zawng tak a ni. Balaji company te kan hre ngai lo a, NHIDCL hnuaiah hian contractor lian tak an nih kan ring a. Tunah hianin chi hrang hrang an awm a, Sadhguru tih te mnf hun lai khan chuan tunah hian Mizoram PWD tender hi tuten nge chhang ta ang, NHIDCL in an chhang dawn nge ni ang a. A company farm nei nge chutiang chuan an chhang dawn hetia eh bualpui kawnpui a chin a that tak lovah chuanin a lungngaihthlak lai ber chu kawnpui chu khamrang inkar kawng chhe lutuk mai kha. Kan mamawh phurtu te, kan petrol te, kan diesel te tui al thei phurtu te ni si a chuvang chuanin helai inkar kawng kha eh kan buaina tur a ni fur a lo niang a. April a April thla chhunga tender an tih chuanin engtin nge an siam hman tawh ang le aw an ti a then mi thenkhat chuan. Fur chung khan an siam thei dawn nge ni? Tiang te chu ni vang chuan a season tawh lo viau mai a, an sum dawn a tlai deuh nge ni a, a lai hi kan life line leh driver association te ni khat lek an kal duh loh pawhin kan buai a, petrol kan la hlawk a, petrol pump ah kan intlar hnek hnuk zel a chutiang khawp a. Chawmhlawm state kan nih kha tawh. Chuvang chuanin life line pakhata buai pawha buai zung zung thin kan nih avangin kawngpui tal hi chu tlang tha se tha tur a ni a. Amaherawhchu keini chu kawn policy pawh awm kan ni a, a zia zia tur hi awm turah kan ngai em tiang vel chu a ni. Awle heti hian. Bualpui a ni a tunah hian bualpui atang hian hei metal loh mawm metal loh a ni a chuan helai atang hi chuan a khu khawp a zawh hi hrehawm amaherawh chu eng nge Balaji company te khanin an ti mam deuh vek tawh a ih nawr mam hna an thawk tawh tlem in a khu deuh a ehh two wheeler chuan motor mi motor hnung a tlan chuanin a hrehawm deuh dawn a. Motor chuan a glass an a pil a zia chu zia viau a tawh a tiang chu ni awle hang te kha an sawi thei ni sela aw helai atang hi chuanin umm eh kawnpui inkar kawng kha a ni leh dawn a chek kum hlun tak tak kha a awm a chung chu scholarship inkar kawngah hian. Kan pelh tak aw helai inkar aw lai phei te hi an lo siam a ni a umm an eng nge ni sub contractor ten an lo siam sa a ni a kawng chhe lutuk lai thin te te kha chu an lo thawk ve a ni maw P C C flooring an tia mi kha khatiang khanin uluk tak chuan an lo siam an lo siam a marawh chu. Hei hi an rawn kal kan zeuh zeuh a NHIDCL hian kawng chhe deuh deuh an thleng a tunah hianin kawng chhe kum hlun ti mai la kan thleng phei leh dawn a RTP khutah se thawn thlen hma deuh khanin kawng chhe ehh runpui a awm a khang te pawh kha a mam chho duak tawh a hei helai inkar kawng te pawh hi hei kawng chhe deuh thin eh rei tak tak kan tanna hmun thin kha a ni a police duty an indah a tiang chuanin duty awm loh phei chuan one way in a kal phei a. A zam nasa thin a, a tang rei thei em em mai a, eh hun rei tak tak an hmang thin a ni. Amaherawh chu hei hun rei lo te in a siam hun lai a, an siam a nih chuanin hei an lo siam tha thei khawp mai a lo ni a, chuvang chuanin eh tunah pawh mam phei zur tawh a, metal hma bak a ni chho tan ta tihna a nih chu. Awle umm tiang phei deuh vek hi a ni a, kawnpui khaw chhung. Rei lo te kan en leh lawk ang Kawnpui khaw chhung kawng kan en leng a helai hi kuari a ni a umm helai phei hi a chhe thin em em a umm heti lai kawnpui kawng pawh hi a metal lai khan ehh kawng bul kawng khuar thut thut a tam tawh khawp mai a tlan a hrehawm em em a marawh chu hei kawngpui tha deuh. Kan nei phei tawh dawn a ni he lampang chuan chuan kan sawi tawh ang khanin district dang te leh khaw dang te inkha inkhaw inkar kawng te eng nge an kha kha comment lamah in lo report dawn nia.